vawmkhawm chanila kalau lom le vek chewa tun tumatan hian khochak lam kan hoyanga Ukraine le Russia te Soledar hmuna an inbeihna chanchin tlema zawng kan ron tar lang dawn ani vawmkhawm channel hi lo la subscribe lo ani chuan lo subscribe pa share like le comment te po min lo ti sak ve turin kan han som hal chewani Soledar Ukraine inbeihna run pui bai zeti chunga Russia le Ukraine indona chungchanga tunlai thular tak Soledar kho inchu na rapthlak tak chanchin hi kan threlom nge yanga helai inbeihna le a chevel thunoi hi tontumatan chuan kan ron hrut kol don ani Ukraine rambung khat Donetsk kho pui pakhat bakmut kiang loka kholian te chiam lo mihring sing khat chuang hlek chena thin Soledar kho hi kan thre thine mo he kho hi chikhur hmun pui ania chilai chhuana lian tak omin a kho chevel po chilai chhuana leiver thuk tak takin a ko chek chuk mai ani helai vel hi tunlaya Russia le Ukraine sipai te in hel noina rapthlak tak thlenna hmun chu ani kan thria tangina palian jok fe Russia chuan pate hrat kho kheng zet mai Ukraine chala chim hnumin tlang rin lo jokina lian jok chu an hnung tol ta hun mai jok kha ania ma se chutia alo hming thang ve to laklo han tol ta hun chu tlom pa ek sena alain sarkar ro puini na thengil thakin aron erlet le ta a asipai pa ngai ten rin duap an kai tak sia chuan tlom le za po don hlei theilovin misual intel khom rol ang hialangai Wagner group chu ama chuan alo ngai ta zep tum sate ma se zep hlei thei ani talawa alanga pau taka raldo tura misual ruar chhor tu sarkar ro pui alo ni phata ani Wagner mercenary group tia hriat indo pol chanchin hi han soikwal talokila he pol hi Russia sipai officer bang pakhat Dmitry Alkin adinani a hepa hi Russia le Chechnya indolai poa alo phusave tak thin kha ani apol din thar chu sipaya atan laya radio call signal an man thin ming join Wagner ming hi aphuata ani tuna he pol ho tu pa ber chu sumdong ho satak pakhat Yevgeny Prigozhin ani Prigozhin hi tunma a Putin an roi abot sai thin laya eitur catering lo bot sai sak thin tu ani awangin Putin safe tia hriat ani thin tuna chun eitur chidang bot sai sak tu ni in a thui hroi te chu khovel hmun sang sanga Russia malak na mathe ber an lo ni ta Libya te Syria te po Putin a hen amang tangkai viu to thin nia soyani a ma se sarkar lam chun chu tinga inkung kai na engma an nei lo thu an lo soi thin thung atir lama chun sipai angreng mi sang khat vel ho ani thina chung ho chu sipai bang ton thriat nei thatak tak an ni fura sang ni sompali a Russia in Crimea arun lai po khan heng sipai te hi lo lang ve in uniform ring sipai chin chiana insignia engma in bel si lo hain an lo tel ve a an uniform ring awang chuan little green man an ti mai hlom thina ni ti chuan le Ukraine in dona alo chuaka avotu zokin ek a han che deuh ta ka chuan heng Wagner group te hi mathea tan alo tulta atir lama Kiev khopuya insamna apo mo phurtu bera soi anni ti chuan Russia lam sipai te mang ang chuan nikum September thla tangkhan ti luina a sipai lak run pui te naw partial mobilization hial nein mi nuai thum lak na tur akal pui atulta a heta hian mi pui an lungrual thei talawa tam takin ramdang an pan pha huma chutia sipaya tang du an lo tlem tak sia chuan zel tang te lam hial anin khor atulta a hetianga tang ho chhor hi sarkar tan chuan mul pho thlakin aphana sa hle thunga chuti lai chuan Russia rama zel tang te chu mi sing ni sang thum ve lain an kiam nia hriat ani chuti lai vek chuan Wagner sipai te chu sang khat vela tangin sing ni vela an pung chhota dor thung ni in mi thiam te chuan an soya hi hian ngai to ti thui hle ani Wagner sipai te hi atir lama chuan claim rem rom thazet si an ni a ma se heti an lo pun tak thut thi chuan thiam na lama engol an ni tabik lo nia soyani ma se anin kho khirna ana hle thunga an jinga mi ral kap thadu lo le tlan chiat tum te chu anin that mi mai ni an soyani hei wang hian ti ngai na dang om hek lo le an tor hlil om phian tarenga
tuna chuan tun hma in thup thi tet anga chet po tul ti to lovin Russia ko pui St Petersburg headquarter an bun tarup mai ni kholaya Wagner group fakna thu te po an tar fer fur to hial mai ti chuan thupuya lu don ta ila tun hnai khan Russia chuan an sipai ten hne na changin Soledar khaw chu an lak to thu an puanga he khaw an lak hi bakmut kho pui nornana rabi pui mo takni in an puang bok chuti lai chuan Ukraine thupawng tu lam chuan inbeihna hilakal mek zel ni in atuama ma in an la thunun theibik lo nin an soi thunga he khuwa inbeihna hi arab thlak tak zet ni turani indo pui pakhat na hun laia inbeihna rap thlak berpol ni a soi verdun inbeihna kha then khat chuan kan la hri anga fi ma te hial an siama tun thlenga mi ten ha hi pa an soi indo na ani tun laia Soledar inbeihna hi verdun inbeihna tluk zet arab thlak ni hialin Ukraine official te chuan an ron soi chuak thung Soledar-a hian inding hmu tur aloi a om to lova chu akara a civil mi zanga somnga poko zet an na tangkhang zui bok nen Ukraine President Zelensky soidan chuan Soledar khole a chevel chu missile hnu hmai na chik rup maya roma te chuan Russia sipai te ruang alet pheng phung mai ani ati chuti ani chuan Russia sipai te chau nilovin Ukraine sipai te ruang lampo thahnem tak alet ve tura ngai thei ani yang heti khopa thisen luan pha na khuwa hi ral be in atana tanlak na tur zonga chuan engti te lu a hnim hnan na nei hran lo ni in mithiam te chuan an soitlat thunga chuti po ni se Russia kha le chen ming chiat na lo tur to tan chuan an mi pui te laka le sipai hmatong te laka hmai on theina chikhat ani thei dona wangin an lo hne thei tak tak ani chon thilom om tak chu ani phot mai ani chu ba ka le ver tam tak te po chu ral thom chi sang sang thuru ka da thatna ta na munrem chang tak ani nge yang July sang ni som ni pani atang to khan Russia lam hian mason na seitur pakhat ma an la nei lawa za thlak tak tak din huna an lo ding de oreng to jok thina ni Ukraine lamin an han nor tak tak chuan mar chak lama Kharkiv vela tangpo khan an hnut chuak de vet kha ania October thla khan an leilon nilovin poimo tak pakhat Kursk bit chuan be atoka Russia sipai te chu Kherson atanga anin hnu do angai pha ta hial kha ania chimlam long cholna kho pui pakhat deuh chau chu kho pui ti tlak deuh an la kom chun chu ani tamai ani hetiang ani awang hian poimo na nei lu lo ma se Soledar lak chu Putin tan hming chet khu na chikhat ta tling thei tlatani chu po chu thu chiang al om lo le ngal heti lai hian chu hne na lo thleng don ni a thu thang chuan Russia sarkar le Wagner sipai te inkara khi aron siam tan ti ti jok ta deuh tlat maya ming that lak tum ve ve an in tok loi don te po ani mel ko thlangram le Ukraine lum official te chuan Soledar hmuna Russia ta na beitu tam ber chu Wagner ho ni in an soya Wagner ho tu pa Yevgeny Prigozhin po in a ho te chau chu Soledar in beina a Russia ta na beitu le kholatu ni in alo soi ve mek bok ma se chu thu chu Russia sarkar lam ho tu te chuan an ron hnial rang kher mai le Russia sarkar thupawng tu ten ni tin an mason na thu an pona chuan Wagner lam hing tarlan engma om lova an paratu parste malak na awanga Soledar chu lak ani thu an soi thung ma se Prigozhin chuan sarkar thupon chu makati thu le asipai te hming that na chu saktum na ang hiala angai thu alo soi ve tlat boka tun zir top ni tlailama thu soya phei chuan Russia official ho chu a thui roi te mason na ti thon op tu bera apu hialani hemi nu hian Russia Defense Ministry thupawng tu chuan Wagner ho fakna thu chu sei ve bokin mi hoi sen le ma ni masial lo tak ti ina faka ma se chu ti chung point Russia sipai te hlotlin na jok chu ala soi war hle thawani mithil chik mi te chuan Russia le Wagner in kar khi om hi an lo soi to thina chuti lai chuan Prigozhin la chu a huang taw sot hle ni turangai thein mani loka Putin an Russia sipai lu bertur commander in chief arwathar General Valery Gerasimov me po wall out takin a soi sel ngam to tlat mai ani mithil chik mi te phei chuan Prigozhin hian Russia sipai te chu angai nep hle a hetia Ukraine laka alo hming that deuh hnu phei hi chuan Putin angei po akhing du hial om mange anti hial ani ama hi Putin anena in hnim hnai tak ni in akut ke berni thin ania hunrem chang po amel du mai thei reng ani
tunlai hian Putin a chun president ni na ban sana tum de unia sarkara lal tak pakhatin a soithu athang na sa hle mai bok nen Putin a hian Wagner Group ho tu Prigozhin nen hian $1 billion hlo turin thu an thlung nia soi ani a Wagner sipai te hi Russia sipai pa ngai te ai ma hlo tam ni in then khat phei chuan thlakata dollar sangli cheng nuai thum sing thum vel an hlo hial ni in an soi ma se Wagner sipai te zinga then khat thung ero in lo an lamu mal lo hle ani ome a hlo tha ho hi chu Russia sipai te po hian an thik thei hial mai thei ani ti hian Wagner ho hi lai pui chaw anin pe ani bera Russia sipai te nen hian engchen tak in lungrual taka sangoi zon dun theyang mole thudang deuh nei to ramjinga khon Germany khu Russia thlau thadu lo ber pol ani tlat thina chu wangin Ukraine tan puina tural thom po atho thadu ho lo thina ni a chan chu Germany khu EU ramjinga Russia atanga natural gas la lut nember ni in Russia nena in the thu chu thlasik lo thleng tur nen kongsang changin an tur pha theidon tatani ma se thil adang lam don tran ang khop mai Germany khu EU ram te zinga gas che kholna bom nga ber ania tuna hian thlasik run pui apil tran mek to lain le Russia atanga gas adong claim view chungin an gas dana storage capacity chu 90% a full vek to a thlasik to pa po tunami hi mangchar char se 65% vel an la nei theidon ni in an soi hemi hong tur chu Russia in gas supply zonga a hrek kha a hlau om don talo ti na ani a chu wangin Ukraine thawang ho po atina theido to nge yang le chu Russia tan thulom om ani ho lawang le khati zong kha ni e an lom lo ngai tha ka wangin lom thu ka suye